box base a chuan matrix a rawn ni dawna matrix a matrix a chuan north east te north west south west south east ang te kha a rawn common dawn em em a north north west kan soi le chuan heta hian d lo om ta se d north east ho te chu eng te nge hei le eng ho zong zong hi d north east chu ni hemi chau hi ani bik lawa chuan south east lo ni ta se hei hi south east ve kan ni dawna chuan hemi a zone ang top te hi chu hei chu east top hi north top anianga hei south top aniang chuan khami ba kha chu question kan en pa in kan soi zelanga chuanin question kan siarang 4 by 4 matrix setia each row and column consists of 4 boxes chuan d is placed to the immediate right of c ni chuan c immediate right a d tiro c immediate right a d nia c and s are placed in the same column but c is not placed in the bottom row c is not placed in the bottom row c and s are placed in the same column khata an omdona column khata an omdona ma se c hi atwai bera omdon lova chuan none box is placed to the immediate left of c immediate left of c a engma omlawa ti chuan vacant box ang kha omlawa tiro box 4 by 4 matrix ania mi som parukan box som paruko oma vacant box omdon lawa ani chuan c hi a veilam pangber hemi veilam pangber ro a hian kan da don tina ani chu chuan c hi a veilam pangber a omanga chuan s is placed to the west of b s is placed to the west of b ni chuan b west a hian s a omdona heti hian an omdon ta a chuan b is placed to the northeast of d northeast of d ni chuan helama hian b a omdon ta ni chuan heta hian b a omto si chuan hei hi kan siam that angai tina anita a chan chu c hnuaiah hian s a awm nge c chungah s a awm ti kan hrilova hma kha chuan mo amai ro chu tunah chuan c chungah hian s kan dah zawk anga c chungah s kan dah anga c chungah engzat nge engkar a awm dawn chu kan hrilova tiro c chungah s kan dah anga chuan west of b ah s kan dah anga c bul chiah hian d a awm nei ngei dawn boka d north east a b a dik chiah tiro b is placed to the northeast of d heti hian a awm dawn ta chuan k is placed to the northwest of d k is placed to the northwest of d d northwest ah hian d northwest khoi mani lai berah hian k a awm dawn ta ni in hmuh thiam lo takin d northwest a k kan dah dawn boka chuan hemi chin hi kan ziak theim le ziak dawn chinang c chuan kan hriat le reng tur chu c is not placed in the bottom row ah hian c kan dah dawn lo hetah hian c kan dah dawn lo tina chuan c hi veilam pangbera khan awm nge nge dawn boka kha soi boka ka hian dah taila c le d awm anga tiro chuan hetah hian northeast of b north hi possibility hrang hrang kha awm thei ta ni hetah hian s lo awm ta se northeast of b a northeast of d a b tan kan dah theia or c le d awm ta se c zone a s a awma helai hi northeast ani ve tho boka tiro northeast a d kan dah thei boka or hetah hian c le d kan dah theia a chung chiah hian s le b kan dah thei tho tan hei number 1 hi a hnuai chiah kan sawn s le b hnuai chiah kan sawn chin ta a chuan heta pu hian dang kan la nei le thei chu c le d awm anga an chung chiah hian s le b heta hang kan dah thei bawk ta a chuan entir nan c le d hi ngati nge ta hian tahang kan dah ve dawn lo ni a chan chu c le d tahang hemi line a hang kan dah thei lo ni chan chu ta hian s a awm nge nge angai tiro b chu khoi mani zawk zawk a pawh hian lo awm ta pawh ni se d north khoi lai kha d northwest a han k awm angai ma se ta hi chun s a awm to wangin c le d hemi line a reng reng hian kan dah thei dawn lova chuan
hemi te pali hi kan possible matrix se chun ron ni ta a chuan heng ho chu kan ziak so far okay kan na ziak lo mo ke hi northwest of d a pakhat chau mun kan nei a chung chu heng ho te hin nia ke kan ziak thliat anga chuan hi chu kan zo ta a chuan none box is placed to the immediate right of J. Immediate right of J boxing ma omlo ani chuan right bera khan J omdon ti na ne draw 1 2 3 boxes nyanga heta J omanga heta hena top don ta a chuan J, K and X are placed in the same row. J, K and X are placed in the same row. J, K and X are placed in the same row. But X is not placed just below B in the same column. X hi achunga B omdon lo ti na o. X chunga B omdon lo. Chuan hi kan ziak them K ro reng reng a hian J hi asir bera omdon na tiro. J han ziak zel putila K ro a J hi sir bera kan ziak anga. Chuan X kan la neya. X hi B hnuaiah kan ziak lovang heta zawk hian kan ziak ang o. Chuan B hnuaiah heta chuan J awm sa a X hi kan la fix thei lova ta hian emaw X kan ziak anga ya chuan heta pawh X hmun hi kan la hre chiang lova chuan heta pawh hian JKX ho kha X hi awmna kan la hre chiang lova chuan erase zel mai ang o kan hman zawh tawh chuan F is placed just below J in the same column. F is placed just below J. Tiro J hnuai chia a F in the same column. Chuan heta chuan B om to wangin F om tur ani sia B hi lo om ve ngawt a adik thei lowa. Hi chu kan eliminate ang. Chuan L is placed near to F in the same row. F bula L la oma near to F ati wangin immediate po ati chuang lawa mo same row a L hi F bula oma ti maya chuan N and D are in same column. N and D are in same column, but N is placed above D. O adik chiata N le D same column. N le D same column tiro. Chuan N hi chung zo ka omang. Chuan heta hi chuan N pahnih dah na tur kan nei a heta hi chuan heta chau hian N kan dah thei kan N kan dah nga chuan X ve ve nia pakhat zawk a N kan dah chuan hi chu X kan fix ngal thei tiro mahse hemi alai bik ah hi chuan N dah na tur kha kan la hre chiang lo ni khoi mawni zawk zawk ah hian N kan dah thei a a hnuaiah hian a dang han siam belh ta ila K J C D L F chuan a chung zawk ah hian tahan N fix ta ila chuan X hi kan la fix thei chuang lo tro chuan a hnuaiah hian N tahan fix ta ila tahan X chu kan fix thei a X hi tahan kan la fix thei lowa heta hi chuan X hi kan fix thei a chuan a dangah kan kal zelang N is not placed to the immediate row above F. N is not placed to the immediate row above F. F chung row han N om don lova ta chuna dikati row F chung row N om lova F chung row N om lova hi chu kan cross out theya F chung row N om lova hi pu kan cross out theya diklo hi diklo te pahnih kan hmu chuak le a chuan L is placed just above H. L is placed just above H. A which is not placed with C in the same row. H is not placed with C in the same row. Ang ni so L hnuai chia H ro. L hnuai chia H. L hnuai chia H. Chuan A and Z are placed to the west. So, A and Z are placed to the west of H. Ro A west of H
A and Z and Oma. But Z and S are not placed in the same column. Z and S are not placed in the same column. S zona han Z kan vada thilo. S to kan nei sa hi o. S H Westa L Z kan nei ya ma se Z omna tur chu S lo zok kolom a khan kan da do na tan Z omanga tan A tan Z omanga hetan A chuan M is not placed with L in the same column. M is not placed with L in the same column ani chuan hemi column a hian M kan da thei lo tiro heta hian M kan da ngai do na kawtnih kan la nei a kan la chiang lo a ta hian M kan da thei lo a khoi mani zawk zawk a hian M kan da thei a chuan V and B are placed in the same column. V and B are placed in the same column. Tan V nia tro. V and B tan V nia nga. Chuan V om tak sia chuan M hi kan thai sia nga. Ta hian M kan da the. Chuan M om tak sia chuan X hi tan kan fix ve the. Chuan J and M are not placed in the same column tia. Ta tak hian M hi khoi mani zok zok a han kan da chu angai nge nge tiro ma se J and M hi same column an om thei lo wangin e hi adik lo le ta ni to bera khan chuan heta hian J and M hi chu kan nei sa to a same column an om lo tia so ta han enge la bang abang chu G cha bang to a SNGB KMXJ CDLF AZHV khati zong kha kan nei ta a kan shi chiang em o zo na om lo chuan khu thina kan lu tang question number 1 which of the following boxes are placed at the bottom row AZHV bottom AZHV net row AZHV option D. Which of the following box is placed to the west of N2, west of N2 S? West of N2 S. Which of the following box is placed to the northeast of X? Northeast of X2 pakhatya kan neya B option B a umhala B. Number 4. Which of the following box is placed with N in the same column? N in the same column at zong column ania a pei zong row o column at chuan MDZ o matiro MDZ M cha hi option a kan neya M khani mai. Chuan which of the following box is placed just below G in the same column? Just below G in the same column to X.